hai chen khopuya mi house ho fan khom na party churun langin chu party a chuan chumdang ang bokin nula le tlangwal te po an fan khom thahle a chuta kong kalamachang chuan thom run omin nula an hmel shat ngai po ni lo chelo le hmel tha em mai chu nal takin arun pen thlata chet mai e mi zong mit fuk na ber ni ngal chata zon ron om ngalin chu nula chu tiang khopa moi le na chu tu fa nge eng ang chung ko achanga run chur chuak nge ti chu ani mei chi then kha chuan apa chu sarkar na sang tak le anu chu pianist lar takani thote rampo na ano panlai changa a seilen thu ba ka tun nai lokaron let mai ani thote soyin mi zong mi chu achunga a fu chupa chu nula ron ro te ro chuan she om pui na om lawa ama lo me reng tu te zinga chuan jaw chung ko house tak va pa jaw yan ji po atel ve a alam pana nula ron kal mek nal tak chu ngoi renga lo melin ani po in amitala sun thei bik lawa mi zong chuan nula dang ang bokin yan ji chu a target tura an lo ngai ve ka yan ji kya nga ding ve assistant ngai po chuan an lam ron pan mek tu chuan apu chu abei sei nge in a shia mase abul nai ron thlen chuan ading ta hau law jawian ji mi pachelo le house box si nule tam takte mitla tu chu kalpelin apya ading ju shaw kyan lam chu panin abule thlen chuan ake chu chepswal ri zawin atludon tamaya shaw kyan chuan lo pom chatin chu nula po chu ain thiam lo mel le a lom thu shilvatin chumi nuwa akan le tur chu ake na dewa wang chuan atulek leka shaw kyan box chuan lo chel le in polai taka arem ti na lamasa in shwai ho angai ni chuan ama na shwai mai tur thu a shila nula bayo po chuan nar thai bik lawin shawkan chuan pom lopin a chwa pui tamaye an chevel ngun taka lo thlir tu te zinga jawyan ji chu ameng nur na sa hle thunga angai to na sha thiama har mel hle jakan chuan bayo chu an innia a shil men son lian le ro pui taka chuan thla in chung thlenga shwai lu tum ma se bayo chuan angai lo thu le ama shwai tu tura kau to thu shilin lom thu soin anin mangcha ta phota bayo lam tur chwa mi pakhat an ina na thok ni om tak po churon chhuak ve mayin jakan nen chuan in mangcha zuin jakan po atlan lam zui ta ngal shawkan tlan lam nuwa ero engkim chu thok le khata adang lam ta ngal veka bayo mi house fanu ani na chu atop chop chil ngal chu men son lian pui chu anta ni lawin lula an lu thei hek law amma lo lam tu nia asoi an na thok pa po chu aman mi abum na tura aroi chop mai mai lo ni boka poisa te in pe in chu pala chuan tiang lama te chuan pui angai huna pianga roi thei ani thu shilin a school ti da na chu a ko hmuh a bayo po ani na dik tak nen chuan a chen na hmun lam panin atlan ho ve ta ngal ina lu nu loka a zirna skula an senior chuan run kolin zan ina a che thazia le mi mitalak zate mi ti berani thu te ron soin a hlim mel le a ama ang thawa party lu tu a thian dang te ero ama ang emin mi house ho an hi ve vak lem lawan yange a senior chuan a thil tu ma chuan film khur hle tur te ron shilve in bayo thil tum ber chu tu dang ni lawin mi house fa pa fel le chania a shat ber shawkan kher thluk chu ani a chumi ko nga po film khur tur cha mol molin a thian te zinga mi jawian ji nen chuan boina nei ho lo turin a cha sham boka mi house fa pa thil ti thei takani mai ba ka a hlo omzia shatu tan chuan nai lo a himzia a sheve karbok a du ber zok chu shawkan kher thluka miss juni chu ani anin biak na anti top nu lok chuan shawkan chuan ron kolin a motora a chi thlau thu a ron shila bayo chuan in thiam lo tak chuan
ati buai hle thu te lo soi ve bokin shakian chuan atuk lama in pe moi tur chuan in hmuh puya somin ma se ba yo chuan ni chung chu a man lo tur thu a shil ve ta tlat thunga a chan po ani thumna chu shakian pian chamani ti a sha chan hle wanga ni arin angye in shakian chuan rema ti ni chuan ti in a pian chamani thu le a party nei na lo te ve moi tur a somin chu ta chuan chi po chu a pek moi tur thu a shil ve ta nga la thanga ok ti renga in shelawa ba yo po in nui sak chuan lo pomin in thiam lo mel taka thu pha so yin anin biak na chu an ti top zuya achi a motora a thau der ngei mai hmang chuan zoi muangin a hnai zwal zel mai si zan la ya ba yo chu mang chia in ti boyin anu le pa in a milem kerchin te anti cha saklai te a scholarship mu aram danga kalbosan dai atum te chu sha in athil siam te chu anti cha sakveka maya chuan ngen lom ma se anu le pa ero in ama chu poisa mu nan chau ma mo in an laka changa tal shanti ran tum haulawa chunga wang te chuan mi hausa tak anga lem chang chawin ama ang tam takan om ve boka wantlang hmua chuan thalak lem le hmu nam mel tak tak poisa choya an ho chop thin anga te chuan thla te lakwalin mitam tak chu a bum ta thin ani chu asum hmu na berani wangin zirlai mai lani ma se a chim chin sang to hle thunga party na po chuan akal tange ya ma se kar chuan som na anei lo wang chuan ka kyang thoi tur lo shilin bum hmanga alo nga ya shaukia nan ama mi mal nge yin asom thu soi ma se a oi tlat lo a chan po ama ang deu mi bum tu manom chin wanga ni chuti lai chuan motor ron thleng chok chokin chulai hmuna omve mei chi ho chuan anni padu em lo thleng ti sha in an phi ngal chunga motor atang chuan chapau mel taka jawian ji churon pen chhuakin midang renga mel lawa gart omna thlen chau chuan ba yo nen an ding du na hmu chuan enge thlenga zot ve te miala gart chuan thil om dan te lo soin ba yo ero alo ngoi renga wa nei thlak takin jawian ji chuan ama chu zui tur shilin ba yo chuan makati ema wangin azui ngal mai lawa ma se aron kal du le talawem ni aron ti mukta ka chuan lom thu shilin rang takin zui lut tak nga la a chungan lu la chuan yan ji chan te ho chuan mei chia alo shwai ve an hmu chuan makanti in an lo nei ngal to wa zo na la an nga ma se yan ji yan a chan ma chuan shaukian ron langin ama mi khwal zo ka ni thu so yin boyo chu aron la sang ta wata yan ji point a chan te zo na ni nom tak tak chu kal sanin shaukian le boyo te chut na pe luka chuan a thu thave ta nga le a chan pa function pu abula ron kal thwain boya mel chat na chuan ati boyin a faktop theilo ani ber shakan chuan boya chu a chi a kol sak chu pekerin moi takin boya chuan lom thu chu alo shila or maya tum chu shakan bok chu ron involunteerin ama ngei chuan a or tir nga la jawian ji mi chu a kham mel hle boya chuan shakan ne na a birthday gift pe ka tum vel mek la chuan mei chedang ho chu ron kalin an present te nen boya chu an ron nam son ti a yan ji chu va bo rokin in thlashun ve mel tak hian ngai damadila ma se yan ji chuan ani na chu a mutlang the mo ti tur khopin a che dan lem lutuk chu alo ngai theilo hle a ma se a mel thatna in ati boy phave ti chu hai ruala ni lawa shaken zok chuan reilo te ya ron nei le in chumi nu loka kongkalama chuan thoma ron oma ju wan jaw ju shauka na farnu yanji anau panlai changa durum rut tu lo ni ma se ba yo in a mu ra ro chuan a meng ko ka tu na azir mek na academia changa milim ker inti siak na an nei chuma ata anga an puana pakhat na din mun lak sak tu joyan chaw ngei kha alo ni an hau tu tan he na chuan soin chu pakhat na ni tir tu milem ker chu ata ani thu soin complain ve in scholarship chu anun bu chan tharna turatan poi mo hle ma se zirtir tu rahman na in mi hausa le thil ti theizok joyan chaw ku ta hlan ani ta thawa midang chuan
pu mual phau an tume muti in ani ang mi hausa le thil ti thei chung kwa ami chu akhin rual ani lo thu an cha chwa khum mak mak boka chu nu yan jaw nge ani ti ascha chuan in hum ru in engi mutak aril ruwa chuan a omta bok yanji bula chuan ron thu chatin bayo a hmuh chuan yanji lo du ve tuwa nga in mase a unau pa in ami khwal zo ka ni thu alo soita ka chuan a hadam huai mase hmu to na ani tlata asha thu a soi ve ta thunga shaukian zok chuan bai chung ko fanu ani thu le ramdanga omchar chur ani wangin a hmu alarin lo thu alo shil thunga an jaw pu angoi zui ve mai fangjin chuan bayo chu game khel puya run so min dis panga thin kwala a number bel khoma mutam zok zok chu chakan ni a bayo chuan phur mele zam mel takin ala khel ngai lo thu soi ma se shagyan chuan apui tur thu so in game khel ho chu inti hlimnan apom ve ta mai chuta na wa chuan fangjin chuan dis panga te chu thing ma sa in dokan na arun bun chhuaka dis panga number bel khom chu somni parukalo ni a midang po chuan thiaman ti in an fak ve na samaya bayo hun lo thlenga a thiamang to ka a thin nuwa an hon chuan rin lo takin number te chu an tama a bel khom pun somni pakwa lai ni in an ri hup mai makti in an meng ko khloma fangjin chu me chelaka atlom ngal nap mai atlom la deuh chuan yanji chu khelpui ve tura punin yanji la in melpo mel thadu lawin mipa ngai mai elpha ka ni lo thu alo soi maka mani lu zo ve tak boyo tan chuan challenge ani ama nge chuan game chu hawati deuh chuan harang do anti number puzzle rim khoma chuan a som tamaya shaken chuan ati chi lo thu le harang dawa chuan yanji chu anau pan lai puwa world champion ani to thu shil ma se game mai lom ti in a nyal ve tlata chu chau na chu yanji po chuan lo chang let ve ngei bok bet engi mutal angai thu shilin baya chuan a chak lo ni chuan zunau ni in tura shilin yanji ero in a chak lo ni chuan ahma awei khat maron in lan to lo tura shilin game khel tur chuan anin bwa sai ta ngal game chu an khel ta nge ya second som paruk chunga zo ve in voice som nga pa ni che in yanji chu arang hle a record rang ber world champion ni na chel mek tu khan voice som nga che tala ti midang chuan lo so yin yanji chu puyan ti hle yan jaw ba ka midang chuan yanji chu chak zo ka ngai vekin mase baya bul loka lo chu me che pakhat chuan baya chuan voice som nga pakhat chet la a zo thu alo soi tamaya a inkar chu engzat po ni se atlem zo ka ni miawa wangin boyo chu a chak zo ka ni der yanji chuan engma soi lawin zuno ni chu atlak ta popa midang chuan yanji chak lo lai an la mu ngai lo wang chuan boyo chu bunan ti in an ngai sang ru hle hlom party na kalve me chepani restroom lama ti chuan boyo chu an fak le a hausa mai ni lo thluak chalutuk nei bok ti in yanji tan po en lo ngai na om lo tur thu te an soi de ulwa ma an thu soi lo she ve vek tu wan jaw chuan a thik le a me chepani kalson nu chuan ba yo chu a unna pa kopui ni a ani chu yanji ta ani thu ma ni in shilin chu ti maya yanji ne na anin kara in ro tir chu atum hau lawe maseva nei thak nge wan doi thlau zok takin baya phone mang chu a shefu a akor hak mek chu anin remna anga ni thum ho turani thule atek te po ati cha don lo thu mi dang abyak chu lo shilin a thom na ho man po apek vek tur thu asoya chung te chu lo shefu in wanji chuan van tlang mu amile mai ni mo ti in a thil ti man chu pek ngei tumin noi sakin akal son zuya anung lama changin baya chuan tum nei ranin a en liam ti reng a shelawa ren angein baya party na lama lo let lam chu alo ti boy ta chi a ani ang ani na phwa chop mai mi hausa kyang ron in nim phum tum le a una pa nei lo tum ngam ve tu chu adim lo hle a
akor po engma a hmel hmang a chelawang tia atiam ngei moi kha ti chha sak ngei tumin wain chu a lei bua a no chu an bul loka chuan avom ke zui chuai party na room chhung lama om shaukan le yanji te po chu lo ti ti du nin yan jao chi a siam chu a hmuh em ti zotin atan lau lau li angai na ti a sha ta wanga li loket chu thlanga ni thu te shilin yanji ero chuan ama ang thawin atan chuan yan jao chu farnu ang che ani thu alo shila shaukan chuan anau ban lai changa adu sia te po a sheve ve ka ni lom ni ti ma se yanji chuan chu tiang bak chuanga en theilo thunga chuta pon lama thom ring tak chu sha in baya o ni nge yin an sha a rang takin en fia turin an chuak ta ngal baya chuan game lo khelin shaukan ten an thom sha in an local don ti a shat ve le wan jaw ne na chuan a una pa mi khwala ni thu le thil sha swal pala nei thu so in chap derin angen vela yan jaw la naupang a tak ang main mi pa a thlem na a mel ngei mai chu a ti chha sak vek tur thu so in anau ti ke a glass them chula in a hmaya chuan atin sak ta mai chu ti lai tak chuan yan ji te churun thlengin baya mala lili pangpar ta tu anu mala om angei mai a hmu chuan mak tilu tu ka melin top turin yan jaw chu avin ta chota anau pan laya anu soi sakani lai te chungai to le tin rang takin baya om na lam chu apana akot phela sin tir mai tum chu shaukan zok chu arun che masata chu ka yanji po atop zui chat wan jaw chuan a una pa bula baya chu milem lu tu ka ni thu soin a phone belaya sha druk thu le a thom no po chu ho chom ve ka ni thu shilin a tek te po ala om vek ti ina una pa hmu tir ngei tum chuan baya thom no hak chu adap kwala shaukan chom top tur lo shil mukin yan jaw po in atum angin tek chu a hmu haulo chuta an bul vela mi hau chuan a thom no hak chu ma chung ko siam chua limited edition ani thu le a logo po embroider vek ani awang chuan a lemani theilo ti an lo soi ve sap sapa jakian chuan a farnu chu thin rim taka melin no pang chia taka om chu ban san tur a shilin ai o in boy ne na chuan ngai damadila chol ha dam turin ama ngein shwai ho tur chuan a pom chuak zui ta ngal wan jaw chuan yanji ne na chuan kalin athu soi chu ataka ni thu le ring sham turin ange na yanji ero thin rim tak hian tu po lo ni se apoi mo lo thu le wantlang muwa tu ma mual phau takin siam tur ani lo thu lo shil hlukin ani po chuan wan jaw chu akal san ve ta ngal shaukan chuan bayo churum pakhata shwain baya chuan lom thu alo shila shaukan chuan a unau nu thiam lo vekani thu soin a thom na hu te chu thlak na tur lak sak tur thu shilin akal san le ngala shaukan kal nu loka akor hak chu phel tuma alo boi la in thoma shezuya shaukan ne motiya hlim taka hoile chuan yanji zok lo ding run chu a hmu a engye du ti a zo chuan chang mai lawin apan hnai zela thutlenga chuan chhut nokin ama hnai takin yanji mitmeng thip le fia tak chuan arun hnai chel ve zel boka chuta a target chu shaukan ani lo ka soi dikem arun ti ta muk baya chuan a soi omzia a sha lo thu lo changin yanji chuan amala lili ta tu chu engtia anei nge ti azot le ta chata baya chuan a hun liam to lung chha thlak tak bok chu shi chuak le in anu le pa in amilem ker anti chiat dan atum na lama amala hliama nei wanga chung te chu nei ta ani ti she chuak tharin ama anat na chu aron lang chuak zuya engta tu po ni se ani nen in som na nei lo thu a shil tak maka chuan yanji po a tho chuak zom ve zat bayo po aron in siam thawat yanji chuan mei che thlak film lu tok chu a hwat berani thu shilin a mel chu atak ngula baya po chuan lungai lo tur a shilin angai ven zong mi pa ani lo thu chu alo shil ve mak shaukan ron le ta hlola yanji lo om ve chu makati hle baya chuan ama chu arun zon thu le akia nga omi mo ati thu lo shil vatin yanji po engma soi to lawin a chhuak nga la
shau kian chuan bayo chu a in thlak na tur chu pe in bayo chuan hlim tak hian a u nau nu wa nei thu le u mi pa tha le rin tlak tak ani thu in lo faka shau kian chuan u anga a en mai lawin shau kian tia ko turin a hriu thunga bayo po chuan nui sakin a hming ngei mai chuan a ko zui ta bawk yanji ho tur chu wan jao chuan lo ti dingin do ta soi lo thu le a thu soi a sha druk thu a lo la shil sha ma se yanji chuan a thu soi chu enga tan ma a lo ngai sak law chumi ne in a che or lai li chu or ve to lo tur a shilin lili pangpar thiang hlim na chu a ti bol hlo mai a hlo thu shilin a kal san da ya wan jao chu thin rem taka in so in bayo laka chuan phuba lak nge ya tum bayo po a thom na ho na dora chuan kor chu peletin dor ma tu in thom no a thlera mu chuan a lung oi lo hle a thom no man to le limited edition ma chu ko ku chuak lew lew ani awang chuan thin rim po chu a om hle ma se bayo chuan chumi aya thom na le hlutak shaukia nan apek ta kha a hmuh tir ta thunga dor ngak tu po chuan a hlut zia a hre chianga bayo nen chuan eng tin tin emaw in siam remin a kor ho a ti hmel hem awangin a man phu ang ai hniam chuan thupa chawina na leitir ta thunga dor kainu po chu a lom hle poisa te anin pek vela bayo akal don cha chuan anu ron lang hlolin a poisa nei ve chun chu a run chu sak ban buana a hun taka poisa a run thon lo awang chuan nasa taka hawin an fanu chu sum hmuh nan ba kan en kol lo ti alang chiang hle bayo hne na chuan an ni tlan bo sana ramdanga omte alo tum ngam te kha haule tin a milim ker kha lo ti danglam lo ni se thil a poitur zia soin bayo chuan makti takin a mela a she thiam zui ta ngal a hring tu te ngei chu anun khonom ve na tur dang tu te an ni zel mai si a anu thin rim taka avin let lai chuan anu chuan a beng zui soka a fanu poisa nei zong zong chulak sakin akal san ta dai dor ngak tu po chuan makti mel taka lo melin a tha empty alo zot ve ngala bayo chuan anat na chu thupin lim luih sham sham chu atuma a tha thu shilin a chuak ta ngal wan jao lo langin bayo kalna dora chuan alo om ve a bayo le dor ngak tu in belai toy te lo she ve in bayo akalta mo tia chuan poisa a dor ngak tu sumlom ve tak chu thamin bayo chuan thom no a ho thin thu te chu a she chhuaka a identity lem hmanga a u nau pa buma mi hausa chung ko a intalu atum te chu ho hle in a thil du chu ati puitlen sakdon lo thu in shilin zan lama engi mutak ti tum chuan rahman na asyam ta zui bok a unna pa shaukian chu bia in charity event an nei tura chuan bayo chu shwai ve tur le zan hmasal lama a che dana wanga ngaidam ti le du thu in thiam lo mel taka soin shaukian po in alo biak tur thu a soi nu chuan anin biak na chu an ti top zui shaukian chuan bayo chu a betange ya bayo la anu le pa ala ka an che dan ngo chu lo ngai to in na ati hle a shaukian na lo biak chuan thata ka lo changin a du ber chu anu le pa khoi phak lo nun nuam tak nei chu ani a thil du po chu ti puitlin nge tum bok party na chuan chumdang ang bokin a ron nal le hle a mitam zok mi chu a chunga fu thapin tunge ani sha chang chak po an tam hle yanji nen chuan wainan la tur chu anin tok chata yanji chuan bayo kalve chu abei sei haulo ti amit menga alang ngal bayo in shaukia na som ve thu a soite chuan alung oilo hmel hle a shaukia na ron lan ta ka chuan engma an soita law chuta wan jaw po ron lang ve thwain moi nai taka ngai dam ron dilin bayo po chuan huata alak bik lo thu lo shilin anin ngai dam fel dera mai kor vate pahni in do na chu a in chan zui ta bok wan jaw chuan waiter alo thamsa chu signal zawin wain chu dom tlang turin bayo po chu an run pe ve a bayo in waina in lai te chuan uluk taka melin wan jaw chu a hlim mel hle a bayo po chu nui sakin a wain in tur le shaukia na wain chu a thlak thleng ti reng midang chuan an sha si law
Mase wanjau neih nan chuan luhai thut anga lem changin wanjau chuan damdawi hnu thawng nge ani a ring ngala yanji chuan baya tlutur chu lo dawm vat tum mase ani ain sha kian charang le zawk tlet an hmuh lo lama chuan a kut chu a hum ru zui na sa hle waina in tam lo bawk nen tia thiam taka baya chu lem changin sha kian chuan chawlh dam na room lama hruai lawk a tuma wanjau zawk chu lo in rolin ani chu party na lama lo om zawk tura hrilin ama nge chuan baya chu a hruai hranga baya finero a chel lo zia renga hre si lawa baya taksa zoi le lum ti tak chu khuma chuan the thla in baya chuan aluma ti thu chu alo soi ve chok choka wanjau chuan mi hausa anga oma a unau pa thlema nei te alo tum vel chu a hriat vek thu hrilin tuna chuan a unau pa in akal san ngei theinan a siam tur thu a soya a miroi pa hmel chetak te nom hmel tak chu ron lutin engkim ati fel zowa poisa a pek tur thu a hril chuan akal san ta ngala chu pa po chuan baya chu rop mel taka melin a thom hno te phelin khoi tum nga tamaye baya chuan a thei patopin khoi lo turin lo au ve chul boka yanji po midang omlo na hmuna ama awain doma dingin angai to na chang chuan baya chu apai chuak thei bik lawa zan ina an kut in to fu dante chu mai ba ka a thom hno in hme sia te thlengin mase engwanga nai har sabi kem nge ani ti chu angai to a sha kyan chu a thik ru hle bok wanjawa bula chuan ron kalin a unau pa omna a ron zota hol chung lama anyang tia lo chang main wanjau chuan ngai to na thata ka nei zui bok baya chu midang nen anom dun lai yanji nge chuan hmu se a unau pa ril ru po ati top tir thei nge ya be se ya chuta away chest thampa bok kha signal sewin chu pa chu aron kal ngala wanjau ne na chuan a thupek anga baya chu pen chong dam doi pe ka tum thu le mase room kong ka in kal thu a hrila chu mai ni lo mi pa o a hria tel thu hrilin wanjau chu mak ti om takin a om vela yanji zok chuan phok taka enin rang takin hotel room lam chu an pan ta ngal room an thlen chuan yanji chuan bayo chu a kau ngal chula waiter chuan room ki card manga ron hongin room chung an lu meu chuan an be sei lo ber an muthunga khuma chuan bayo le shaukian te chu in kwa chialin an lo mu a baya zok chu ron har masa in midanga hmu chuan a phok le a shaukian po ron har zuin thil om dan chu a hria thiam lo mel hle baya chuan thil thleng palve mai ani ti in nom ti lo mel takin alo hrila chuta thil om dan chu hrilfia zuin mi pakhatin a bei thu le ahun taka shaukian chu teksa thona aron thlenga chu pa chu aron hnek thu zui chhuaya midang an ron kal ti hre thiam zuin miswal pa po khaman hmu takin a in sa seng hi alo ni a engma po an soi ma chuan shaukian chu a in tur wang khan lu hain a tlutam maya baya chuan an mudun ta anga soin mase a tak taka chuan shaukian engma hre lo churem changa hmangin miss ju ani wa theinan ma ala ta zoka shaukian ril ru thali ala ka fel em chunga chutiang ati chu ain thiam bik lo ngai dam dil mol mol chungin a kut chu vithi in be shi ta chuan a ta zuya ti chuan ara man na ang cha in midang chuan mudun nge ya nga in wanjau chu a thin rim na sa hle a mei chilep cha mi pathem hmang ti in baya chu na sa takin an khuma shaukian chuan baya chu alo chan ve bok kut tho hial atum ta ka chuan yanji zok chuan na taka lo dangin a thin rim mel hle a a thik na mai puinen shaukian po chu chutiang mi pa mai ti in ani nen anin an lo thu a chak chuak ta hiala mei chesatya thlem thluk thei ani ve lo thu shilin a chwa san ta ngal wanjau po in an om dun rem ti ngai don lo thu shilin thin rem takin a chwa san ve bok athiang hlim na lak sak tu ani ange in baya shom ti mel taka om chu shaukian chuan hnemin alaka mo phurna anei to a hlen ngai tur thu shilin nupui nei turin som ta top maya
rei po an la in hre si lo baya chuan lo ti ve ma se shau kian chuan in nei tur rei tak in shat kher angai lo thu le avoi khat hmuna atanga a hmangai ngal thu shilin alaka amo phurna te a hlen theinan nupuya som nun le boka chu mai ni lawin akat pakhat zawk chu pe in poisa chu a nei ve don tho ti shema se en kol chu amo phurna a angai tlat to a baya chuan lo hnar ve deuh ma se a pelui ta tho baya po athom no te hafelin a chhuak zui nga la engdang zong a in yanji omdan kha angai to a wan jaw laka a chan dan te yanji chu rol lu ve du lo hle ma se angai to lo thei si lawa elevator a chuan lutin a in kharma cha chuan angai to na reng pa jaw yanji ngai mai chuan ron ti ding in elevator chunga chuan ron lut ve le tanga la baya che deuh chu abana chuan von sak chatin min mu pe lo debem ni ti in ngei takin an kwal vela ma se baya chuan pa ngai tak hian alo chang maya yanji thik na le thin urna ero adai mai lawe engkim shaukian a thlem thluk te chu arwa man lok na angai ve tlata a hming nen chuan in me ati hle thu te soin shaukian target chung si a pangpar du em li chu engwanga ataksa a chukai si nge ani ti azot le muka baya chuan miswala angai ti she thiamin pa ngai takin ala chang thei zela a pangpar du ani ti a sha thau lo thu shilin a chan pa nu pui ni mai to tur ani na angin nai lu tuk to lo turin lo ti ve thunga yanji po chu a chapau tok ve bok nen thla makin ain la sang ve ngal wan jaw po in u nau pa ril ru ne to min in lama chuan a lo zar ve ngat boka baya chuan ani na lem mai a hmang ti ma se jaw kya ne ro in a una nu zok chu du tok ve tu turin lo shila baya chu poi soi lo tak le nula fel takani bokin a sha a chutiang ni tur chuan a ring phal lawe shaukian kalson tur chu abia nu luih wan nen anin anwang chawani turo ti in a zot le shama shaukian chuan abia nu luih nen an thalak chu melin ala thei ngil bik lo ti a sha mase baya I poi soi lo tak le athiang him na lak sak tu ani na ang chuan ven him chu amo phurna angai tlata wan jaw po thin rim takin top san to tura shelin wan manen chuan anin kar a top vek to thu le bayo nen in an na an nei lo thu chu a shil ve mak yanji po in mangrama nen lam chuan baya chu hmu in a veizia chu ama po chuan a in she chiang hle a theihngil tum via ma se a o a taksa a khoidan engkim a theihngil thei si lo a una pa ang maya a en a chan chaber nu pui tur la ni mai tur ani ti ngai to in lakshana ngai ti shema se midang ta ni turra angai na chuan in thiam lo na a in thin rim na le thik na akai thau tlan zok si a shaukian chuan baya chu bia in nei hun tur chung chang an nu le pa te nen soidu nan du thu a shela ramdanga changin an lo kir thei hun te zotin baya chuan kar thar lama an lo ho tur thu lo changin chuta in hmu khom chu a rot ta boka baya chuan ju chung kwa alu ngei chu tumin anu le pa le ma chang turin puja ja fu le jamu te pani lem chang thiam chu ruain an thil ti tur te an nei na tur le an chen chin kim chang in ziana le kha te chu pe in engkim chu an soi fela an na a chuan an chian mel hle sum hmuna tura chuan an rem ti hle a baya mol chuan engi mo pala hlawin an ni na le an din hmun tur te chu chiang takin a shil non le a ti swal engma nei lo tur a shil fe in an na an len thei chuan loman ala pek bel tur thu shilin chumi te pahnih po chu an lom hle baya ho tur chu hallway a chuan yanji nen bok in to fu le in atlu tur chu arun chel mana anin mel nai hle baya po alung chu aphu ve dat thei hial rang taka in la shangin ama azui le a anga yang ti hlau lu tokin anu le pa te lo kir to thu le chulai hmuna chuan thilan ei thu a shil zui nga zat
yan ji ro chuan shaukian nei turin thutluk na siam fel to boka a hmalam huna chuan film khur tur le a laka changa inthiar fi hlim turin a hril zat boka baya chuan ama du tu nula tam tak awma se chu zinga chuan a tel ve lo thu shilin thlamang taka om tura a ti hnu chuan a kalsan ve mak chung ko in hmuh khawm ni chu alo thleng ta nge ya baya nu le pa lemlem te po chu lemon chang thiamin an hne so rem rem hle a wan jawla chuan a lem vek ti sha in ti thei a nei box si law in turan dom ma deuh chuan yan ji po run thleng ve in baya in a hmuh chuan a phu dewa ma se chung kwa ang maya ju hawin an lo en ve bok awang chuan tlang nel takin a run thu ve ngal wan jaw chuan baya te ni na phaulan sak tumin apa chu a thona hmun te a han zot vela a hmel sha te thokan om ve ti shilin ma se Mr. Bai ti an soi lai a shat me lo thu te a shila ma se baya pa lem chu a lo tlat department sang ang dewa om ve no la chung tenen chuan ain ang lo te shilin ain phamar na hle a an jaw chu anu chuan thil sha chan lo soi moi mai lo turin a khap zui zat Mr. Ju chuan in tur no chu dom tlan rotin an han ding chu baya chu cha swal chepin anau chu a thlau deuh hle a bul loka chu yan ji chuan runwan manin anin mel chiang dun hle shaukian po chuan anin mel dan chu hmu ve rengin baya chu ngai to takin engtin nge om ti chu alo zot wata yan ji mel ngar chung chuan a kutanal deuh thu shilin yan ji kuta chang chuan atal sona in tur chu an dom tlang ta bok an chut nu chuan shaukian chuan anin nei so huna Switzerland lama an kal huna arwala kal ve tura baya chu somin baya chuan a chang lok law Switzerland lama sum don na an nei dan le shaukian en colony ti te chu an laka ain talu ma khan alo shadim diam to a shaukian chuan adu vak lo emoti in akal du lo ni chuan apoi lo thu le re lo te nga ka ama po alo kir thei tur thu shilin ma se baya chuan aku chu wanin akal tur thu a shila milem kerlama an sum don na chu atui pui ve thu le chu lama atui ve zia te shilin Mr. Ju te nu pa po chuan chung thuan sha chuan an lom hle a in tong tur dik tak in tonga an ngai an fanu in gold medal alak thu te po run soi chhuak ve in ramdanga zir thei ani thu le ma se adu tlat lo thu anu chuan lo soya baya chuan wan jaw chu melin a chung rila chuan thin rim na sa tak a in up beta ani tan a be sei na om chhun kha lak sakin engma lo maya a chwa vela anun ti chhevek tu ani ti chu a chiang hle chuta a thil ker nirvana ti ya aphwa chu engtia siam chhuange ani ti le a ril ruwa alan dan te azota wan jaw chuan a be sei lo lam ani nge a chang thiam lo ngang mai chu baka a siam chhuak tu dik tak ani lo miang bok nen baya zok chuan a hmu dana chuan nung tu ra thi na kong top na ti ya a hmu ve dan ron soin yan ji chuan makti mel takin lo mela ani po in kha thil kha alo hmu ve to nge ya a sha dan chia alo ni ve bok nen makatilu tuk po chu a om lo shan lo ve wan jawla chu thin rimin a siam tuania a thu thu ti in lo por le a baya po in fel takin alo chang le thiam thunga yan je chu mei chu tur chhuakin baya chung chang chungun takin angai to a amala lili po kha asar khuna mai ani thu ama khan shil to ma se tu na milem ker chung chang a shele si chu makati a thil in tong fu mai mai ni thein a shelawa a ring hlel zwal hle baya le shaukian te poron in zoi chhuakin yanji bulan ron thlen chuan meza zu turin alo la in bwa sai meka shaukian zok chu a phone ron ri in inge mowa an ron kawalo ni baya chu in hnuai lama lo chuk thlam samai tur shilin akal san ta nga la baya chuan yanji chu mel zawin kalson maya tum chu a in rin ma in a run dang bet le tla to baya chu alom lo hle a ma se yanji po ama chu zo na hli rina khata chhan na pek tir ngei chu atum tlat
yan ji chuan li chungchang kha a chhuan lampo pom te reng ma se engtin nge nirvana chungchang chu a hriat ti in a zota ramdanga omreng to in an ram chung thil a shem em te chu makati tira ama chu neih tumbera anga ya baya po chuan a khamve ta deuh nge chiang tak chuan yan ji yan ati boya a sha chwa mai hlawin ami padu chu shaukian ani thule ani chu engatan ma ati lo thu a shil tang ta roya yan ji chu a thin rim hle a thin rim na beng dai man lawin baya chu pot nai rokin a fop zoi ta mi a ma se ri po a fo ma chuan baya chu in la sang thwa yin yan ji chu a beng ta chhuai yan ji po a hoi sok nge baya chu a thin rim hle a mit te po chu a sen vek thei hial a chan chaber no pui turani thu shil nun le in a ol po chu a khur hlak thei hiala ama me chebum hmang anga ni chuan enge anu pui hwal wan jao chu adang lambik na nirvana chungchang te hi shat po a shathiam ve em ni ti ve makin anin hel tam ma chuan shaukian chu alo lang ta hlawa rang ta ka insiam changa lin shaukian po chuan an lo omdan chu makati dun hle a mase baya in engkim a chaveka ti nu chuan in hnuai lama a chuk thlak pui ta ngal shaukian nan baya te motor a vai lam nu chuan yan ji motor lut ve tur chu kau dingin baya chu adu ve em ni ti in tlang takin zot ta topa yan ji chu tho hokin ani ang me chia mai ni nei chu a hwat berani thu chu alo shil ta maka mase shaukian ni ro chuan a me changai nat lo te kya nga chuan re pu a ngai lo thu so yin baya ero adang lambikin a hmuh a yan ji chuan a party boss ya chuan kalto lo mai a chhadona ni chu lo ti ve makin shaukian chuan rang takin a soi ve mai ani thu le huata la lo tur chuan a shila a kalsan ta ngal yan ji po motora chuan nu chuan baya chu adu ang moti in a in ngai to a ani chu adu ngai lo na sa ti a in shil nun na sa hle thui po an tlan ma chuan baya te kar ding le a chunga changa an ron chhuak a hmu chuan motor ti ding me win a en le renga poisa a pelai te le anin chen shan nu thlenga thlirin engi motak diklo omti yan ji chuan a sha a baya chu zoi ru zelin a in wa thleng chuan a zoi ta bok yan ji chuan baya kalyam ta chu mel wangin a chan chen kim chang le tan mention chung chang chu a assistant chu lo chhoi chang turin a shil ta ngal bok baya po ina thlen chuan a thei anga a bungra te chu impact chanin a milem ker manga a lo man don te a hmu chuan a ril ro kal thui hle ai be se na sang tak nen chu thil a thiam manga sang taka invor be se ve ma se tumru taka a be ve na lai te chuan omza nei lawin phatsan an ta si a hming le matan ana ti a athil kerapiang a chutel chin te khovel sha ta thiam thil wanga hming thatna aton hun tur swang to mai ba ka andam chwa san theina tura ta na konga nei chun ve voile khata lak bau sak vek ani te tuna chuan anu le pa tran do san turin shaukian lo chukung dang anei to lo ni berin anga ya a pasal chuan biak porun tumin arun vona sa hle a chu po chang du lawin anni laka changa interview lim zel chu atum ru hle ato ka chuan yan ji po in a information du tak chu adonga baya chu mi house fanu ani tak tak lo ti te tan menson anta anga asoi po kha ane tu dik tak chu Australia lammi an rama kal kha tak Mr Jang dai ni thu an ron sha chuak ta veka bayo chu wan jaw de nen an zir na mun ain ang ti a shele zela chuta nirvana chungchang wan jaw hian a sheve tak tak mo ti ya azo na kha ngai to le tin engemu in thup ala om nge yin ringa rang takin an academy lama kalin ama nge chua milem ker how to fin fia tumin a assistant nen chuan an chuak ta ngal bayo po academy lama chuan local ve bokin an zir tir tu pa hne na chuan school a cho san tur thu alo shil ve meka an zir tir tu po in talen nei chata ka ni wangin uider ve viang ma se ata na chaber tur zo ka ni thai be sein arem ti puya du sakna hlanin abung ro te po la khom turin bayo chuan a boi pui ta ngal
yan chi te po bio te academy churun thleng ngalin an zirtir tu pa chuan milem ker ho chu alo hmuh kwa la nirvana ne na in ang tak pakhat chu hmu fu in an zirtir tu pa chuan an zirlai pakhat siamani thule ano pan la ya apa in a boral sante na sataka achhung ril na te nen tang kopa milem chu aker dan te shilin anu chuan chung te chu an school ne na chuan lom thu soi let nan a shal thu a shil boka yan ji po chuan chu milem ker chu a en uluk hle chu ta aker tu hming baya ti chu a zuk chhar fu ta chata baya mo ti ya phun chhuak sapin an zirtir tu pa chuan baya asya mo ti lo so tin athil ker tam tak te chu alo ko hmu nga zung zung boka yan ji chuan baya in milem ker chung chang te nirvana chung chang te a em chu a chana shafia takwar nirvana ker tu po kha ama ni nge ring het tat boka an zirtir tu bok chuan bandwai thlak takin school changa ai hnu do thu ala shil zui achan po ariru anwal dewan yang ti in competition a pakhat na ani tak lo wanga ramdanga omtheina chance a lo tak thu te a shil boka yan ji chuan engkim chu thiam ta in baya chu hmu ngei tumin a assistant nen chuan anzong ta ngal baya in siam zo ho tur chu a omna room kongka churon in hongin rim lo tak main a passion lo ni baya chu a lo thong nga le a passion la chuan voi khat an la ka changa atan bo theina an ti top sak to a tuna tlan bo le ara tum ngam mo ti in kutaron thlak ti ti tamaya baya chuan a milem ker shal tu kha ani yem ti lo so tin a passion la chuan ngei om ta kan nuin ni po ni se enge ti in anin se vel pe ta lawa chuta baya chu a ril ron na hle a passion la chuan asum hmu na poisa khelna atana a poisa hmu nan chawanga in anu nen tun thlengin en kola ati tur ve reng ani ti in baya chu khoile atuma baya chu lo in dangin ama zok chuan akuta aman ro a hmu thei nai ber chuan vitin tlan chwa atuma mase atlan thui ma chuan alo man le man thaw aman hnu chuan akut phar be sakin atlan do le to lo na turin ataksa chu khoi sakatum tamaya yanji baya zonga local kwal mek te chuan thom chu lo sha in man hmu takaron tlan lutin ahun taka baya chu aron chan man sham apashon chu nexon ngalin baya in apashon ku twara achala to na chuan lo ti hain achala changbo in thisin lo chuak meka apashon la chuan tu tingi anni ti lo so tin afanu ni thu chu alo la soi ngam zui assistant zok chuan kut lo thlak ve hlakin school zirtir tu le na thok dang ho anun tlan lu chuan yanji chuan thin rim takin engtin nge hetiang school chunga an lu tir thei ti zo tin an school chu him lawati hle a Mr. Jang baya passion po chu police station lama da mak tur shilin baya engma she to lo chu pomin man mo takin a chwa pui ta ngal baya poma atlan chwa pui chu wan jaw chan lo mu ve in mak ti takin lo mela anu loka Mr. Janga anron nuk chhuak chu mule in nirvana abula shal tu kha ani ti a shebuk nen a hlau thong hle a student dang ho po churon kal na yin baya passion ani thu te ron so yin baya chu an school a kal ve reng ti wan jaw chuan a she chhuak ta bok nirvana siam tu po ama ti she thiamin chumia wanga alaka phuba ron lak tuma a una pa shaw kyan ron hmang changkai ta a wan jaw chuan anga ya athil tum anga baya omtir chu atum lo ve ta hle yanji po in baya chu a in lama shwai ho in doctor kausaka apemte atom saknuwa relo te ya alo harva tur thu shilin doctor chuan ho san zui assistant zok churon lang le in baya chan sin chu kim chang zok in report ron nei le a baya chu kum riat lek ani la in anu chuan pasal anei san zui le maya chumi hnuwa aron puitling chawa amilem kerte chu shal sak thinin chu zinga chuan nirvana ngei po chu atela wan jaw hne na an shal thule baya chu anu le pa te poisa khel ching lutuk chuan sum an ma mo siam nan ngot mangin a scholarship te po poisa khel nan an man zo sak vek thu a shila ama le ama chu in chomin a thei to pala chwa ve sham sham ba ka a pa shonin nirvana a shal saka wang khan ramdanga tlan bawa zirzom ve atum na chance po a hlo vek thu a shil hnu chuan a chwa san zui ta bok
yanji chuan baya mulai chu mel wangin a hun ton har sat takin tilo theilo din hmuna adin tir ti po chu shethiamin amilem ker atana anlut dan tur po chu achuta laina taka to atum lai chuan baya zok churun harin yanji po ain la sang le ngal baya chuan omna ron zotin yanji ina omti asha chuan thokan moya tuma yanji chuan ahliam aladam lo thule muri tura lo shelin mase baya chuan ngei om takin ahliam te churim changa hmanga ama chu thlem le tura angai hlo thu chu alo shil ve tamak yanji chuan baya hne na chuan ani angtan men suna cheng chu engwanga khalai hmun lo kal ve ringot nge ani ti chu azot deuh khera aka nge changa thu diksha ta du wanga ni a thom no hakling chuan adang lam chana zota midangin lo hmu palta se ti in baya po chuan engki ma shevek to ti chu asha thiama ashat vek to sa chu engwanga zot non le kher nge ani ti lo zotin ni e mi hausa fanu chu ka ni lo alum ati chuak ve ta hlol mre thei tak chung kwa changarun char chuak har sa taka zirna zoma milem kertui achung ten poisa hmuh nan chawa andu le adam kho chwa ve thei na sa taka na thoka a thei top chwa chin to ma hmu lawa heram kan bo san du tu kha mase adu thu sam ve zong zong te chu osam taka ti chha sak le ve ka ni thu a soi lai te chuan ami tui luang zoi zoya yanji po chuan thin rim na ni lawin khongai na mit mengin alo mel ve reng to a baya din hmun har satur zia chu a chhu thiam puya ma se han hnem ngai na renga she chuang si law baya bok chuan engki ma she to boka adu chuan shaukian po shil vek tur ti in tho chwa a kalmoya tum chu alu haiwang chuan atule lo chau rang taka yanji chuan lo domin khuma chuan amutir le a yanji chuan khongai mel taka melin amit tue shuk sak don lai tak chuan an nula chhor pakhat chu damdoi kengin ron lut ta hlo yanji po rang taka in la shangin a eizo vele a shrai ho tur thu shilin room chu a chwa san ta ngal yanji chuan nuwa baya in damdoi ei lai chuan an nula chuan yanji bial nu ani empty chu alo zota baya chuan a thil ei lai chu a hak chhel an ina chuan an master chuan nula dang alo shwai lu ngai lo thu te shilin young lady alani ngei chu a ringa an master mewin nula alo shwai lut mai chu alo lom ve hle ani baya heroin ani le yanji chu in ngai twa ringot po in thil ni thei ani lo ti chu a shathiama yanji yan atha ho chuan anin kota dingin a pason chu police lamin an man fel to thule alo ti boy to lo tur thu a shil ngala baya chuan chatak chuan lom thu shilin a thuruk chungchang po soilan tumin yanji chuan ama boina alom ti in a in ro lo tur thu chu alo soi mak baya chu a shil hai letling zoka a thuruk chu ani chuan a soi chhuak don lo phota ti in a tho po chu aveng deuh huai yanji chuan atlai to ti in chhova tur chuan a shil zui ta ngal baya po chu kal zui ngal mai in yanji chuan alam thei chung chu alo clear ve boka baya inum na floor thlen chho ma dewa dar thlalanga azu en pa chuan a hun taka ama chan tura yanji alo lan zia dan te angai to dan te chu angai to leta mase alaka ari ruput hmang nula in a soi chu ni thein a she si lo a chan po atan chuan asang ma a chau ena po a en lo ani ber yanji akar building reng chu nui sakin akal yam sana yanji po adinna changa baya yam chu lo thlir ve rengin aron nui ti a shat phei chuan alom ve hle baya nu po anin lama chuan a pasal rei tak chung aron ho to lo wangin thin rimin lo ang buana baya in poisa alaron thon lo ringot po chu thin rim puin ama chuan en so taw hong honga chuta kongka ki thom sha in awa hon chuan palian pui le nula nal tak te hi an lo ding reng mai chu nula chu tu dang ni lowin wan jaw nge ya ni in chunga chuan ngam pa taka ron pen lutin baya nu ani le ni lo te chu aron zot ma sa te a chan du taka mu nu chuan baya chuan a pasal chu jela a khong thole mi house tak pasal ne ya an ram chu chwa sana tum mek dan te a shil tamaya
baya nu po a chawng hle wan zau chuan a thu oya tha taka a zawm ani phaw chuan a pasal chu a bel sak tur thu le baya po a dan pui tur thu a hrilh chuan baya nu po chu a ril ro boi ta hle a tungi ala hre chiang si lo ma se wan zau in poisa tam taka bek atanga a ron phora a offer ta ka chuan engdang renga ngai to le thei ta lo a fanu a thisen ngai ai chuan anom sakna chu a thlang le ta zoka wan zau thu anga omzel chu atum ta bok wan zau po chuan ril ru te te in baya chu ani nei ni nge ti chiat veka tum dan chu ngai to in tun chum chu a chak nge ring hle bok Shaukian le yanji te churon langin in ne kor zorna dora chuan an lo oma yanji chuan engwanga kawve khir ni ani ti so tin anin mel hle a Shaukian po chuan a thian thaber ani a en pui ve tura a du thu lo shilin chumi hnu lok chuan baya thom no hak churon tar lang turin parda chu an ron keu tamaya yanji chuan mitla lo chawin baya chu amel ngal ngar baya chuan yanji omve chu nuama tivak lo ti hre takin mel po amel changam lawa chung lai an bo rak chu Shaukian chuan lo chek hle ti an shi ho lo bok Shaukian churon ding chuakin anu pui tur chu a mel tha thu le a thom no in me sia chu a fak lo mai yanji ne na chuan anu pui tur chu a mel tha ti ro ti in a zot kwal vel kher bok chumi hnuwa yanji chu a kor tur than pui tur a somin yanji po in thowatin alo thlan sak ve a in thlak turin Shaukian chu a kalson ve ta ngal baya chuan yanji chu mel zawin Shaukian nan mopa thian pa a man a du thu le a lo hnar ti a soi thu chu a soi chhuak ve li a nuama ti hmel lo hle bok yanji chuan midang lom na thlen tur mai maya a chet ngai lo thu lo shilin baya che or lai chu a ron tla thuta char tura inveng taka a thuniam chu yanji chuan rang takin ron char khal ta zoka baya po ron ding chuak ve thuain nai taka anin mel tarenge yanji an alo or tir tur thu a shil po chuan alo rem ti ve nga lai yanji thatna lai a hmu fu to a thin lung in soi hning mek po chu a hria haider sha matuma Shaukian nen anom dun lai chuan yanji omve te chu yanji mitmeng zuak chu aveng ru hle to Shaukian ron chuakin an chi lowin or tir ve la hmu chuan rang takin ron kal na ya baya te po lo om san thwain Shaukian chu alom lo mel hle baya chuan thil thlen dan te chu lo shilin Shaukian chuan nai taka chuan ama chu a pasal ni mai to tur ani thu le hetiang thil a thleng le ani chuan midang ti boi to lo tura a shil hnu chuan abeng bele asam lam ami tur te en turin a shil ta ngala dora thok tin en chuan an kalsun ta ngal Shaukian chuan yanji chu pan na yin hun rei tak nuwa u nau pa a thian thaber ni bok chuan a me che du tak tungin tuna chuan anu pui hial ani to do na lom pui na le du sakna baya nen chuan a hlan don lowem ni ti in ron zot le khera yanji ril ru chu a hmu mai bi khau lo ti chu a chiang hle yanji chuan boina omlo chuan ti in a ho tur thu a shila kong kalam chu a pan chu Shaukian chuan auzui sha min in nei huna chuan lo tlai lo turin a shil ta sha ma yanji ron lang le in baya te in nei ma zan khat chu baya te in kya nga chuan ril ru ti thoveng tura kalin lataka baya in uidwa taka ei tura pelai chu a thlir renga a assistant chuan a zin hun tur chu baya te in nei hun khera engwanga ti nge ani ti zotin telve atum lawem ni ti chu a zota an how to paril ruput hmang a hre chiang boka akal tir mai chu alo ngai thiam lo zok le voi tam taka chan pui to a alaka aril ruput hmanga chiang ang chia hian atan voi khat tal be ve tur shilin aril ru ang chu baya point aput ring ve tlata mase yanji chuan baya hlimna chau chu a masabera da in midang thu soi chuan a hne zo chuang lo baya po a in lama thlen hnu chuan banga a thalak da te chu a en renga a thil du tak chu a hlen chuak don to a mase a hlim hau si lo a kuta chia ken chu melin yanji ya na or tir lai nge kha angai to a Shaukian laka aril ru le yanji laka aril ru put mang dang lam zia a sha a mase top san mai thei ani to si lo
atuk chu anin nei hun tur chu alo ni ta dira bayo po amoi khop mai shaukian nen omdu nin athom no hak a faksak mek lai chuan shaukian phone jok chu aron ri a mingin zia ka hmurwal chuan rang taka phone chu la sun ngalin thil poimo abyak lok tura nei thu shilin bayo chu akal san ta ngala shaukian kal hnu lok chuan yanji chu aron lang ve hlol baya chuan lo be se ngam lo berli athlak hlel beran thung si a enge ron ti don ti azo chuan yanji chuan anin nei thil pek ti in bom pol nal deuh hi aron pe a baya ina hun chuan chiman to ti sha tak le beng bi alo oma yanji chuan tan men sum cheng nula tan chuan in nei na a or tur chu achul to ma ti shelin baya chuan mak ti taka enin yanji an akal ma arun pe ani thu a shila anin nei po hmang lawa England lam apan don ti a shat phei chuan a om chung chu adeng ve dot mai dang turin ti the nei lawa ma se kal lo turin adu zia la a shereng she tak chung chuan tluang taka kal tura thla in akal liam ti ra yanji kal liam nu chuan chi chu a en renga ni ani na zong zong te lip thla a atan liao liawa ado soipo thup moi saktu le engtik lai puwa ama chanpui tur lo omreng chemi pa kha adu ani ti chu a hailawa ma se athil tumte chuan nai theilowin an siam tat si yanji a motor omna bullethin thlak chuan assistant bok chuan hun an la nei thu le miss bayo hne na in thana thu ala soi thei thu shilin nakina chuan ani England a omin baya po Switzerland a dai om to don thu te in hmun hun po an nei to lo mai thei thu te shilin yanji ril ru ne a hmangai ta na be tu ra ril ru lak ben saktum hle ma se yanji chuan kuk lolin meichia angmai ati du leka yanji tan chuan baya hlim na chu apoi mo bera shaukian kianga a hlim don phot chuan akal tir mai tur ani shaukian nu hne na changa kol dongin hol lama shaukian nen ron chukla to tura ati chuan ole ti in shaukian zong turin akal ta ngala room pakhata me che chapalo thlem lai chuwa hmufu in avakau chuan an lo phudun zok shaukian mel chu aphanga dui bok me cha zok chuan shathiam lo palanei takin ti in shaukian chu achhian ani thu le atop nan hmutura aron kal thu a shela an pahnih chuan du sakna mi tuitling pamahlanin kalmai tum chu alu haiwang chuan pai deuh nakin shaukian chuan lo dom vata rang taka pom kangin baya hne na chuan wan chu anom sambak lo thu le damdoi ina a shwai lokanga in nei na hmang tura alo ki le man tur thu shilin man hmo takin atlan chwa pui ta ngala baya shil hai taka ding chunom ti mel takin wan jaw chuan lo thlirin du tok mai ala tum lawe in nei na hola chuan baya chu ama te in stage a chuan a ding ran to a shaukian lo lang har lu tuk chu anu le pa mai ba ka midang te chu phun murmur to in mangnu chu atlan bo san tamaya an ngaya mal tak le rel rubai taka baya adin reng lai chuan kong ka pui churon in hongin juwan jaw chu arun pe luta anunga anu le apashon te ngei mai chuan anron zui lut bok wanjaw le bayo nu le pa te chu ron lutin wanjaw chuan bayo hne na chuan a hun pui le chin chhia tak ber lo thlenga anu le pa te asom ve lawa aron ti talang lang maya bayo chu thin rim mel takin a pangpar ken lai chu a hum het kher mai anu le pa te la chuan zak thei lo takin Mr and Mrs Ju te chu nai ruakin mire theile mol lutuk angte chuan omkwal velin an che dan chu Mr Ju te nu pa po chuan an lo du lo nga hle a wan jaw chu thil omzia zo tin wan jaw chuan bayo nu le padik tak an ni thu le bayo chu mi hausa fanu ni lawin mire thei mi hausa angalem chang mai mai mi hausa fa pa nei tumani thu shilin baya chuan aron shwai te chu tunge a sha lo thu chu alo soi ve saka mase anu chuan pan hnai ngal ruakin engte ni a sha lo thei ti in ama hring tu ngei le en ko seilan tu in ti in an pa la in a thei to pe en kola chom chho anga thiam taka hlem changin shiom lo ti mel ve em boka
wan jaw la in do ta soi ti fia na anei thu chu lo soi fanin baya thalak luih le anu te nen anom dun lai an thalak te chu mi pui mu thei tur chuan a ron the dar te chwai chwaya baya chu anu le pa te nen re thei taka om du lawin a una pa chu hmang changkaya an ram chwa san wang na na mi hausa nei tuma an mani anga insiam angin a soya baya nu le pa lem jok te chu an lo ter ve at maye Mr. Ju te nu pa po in engber nge thu dik sha si lo chuan an boy ve le a baya la in anu le pa nia a soi te chu a shat ngai lo thu chu a lo soi ve fan anu zok chuan a fanu ni ti fian na tur nei thu shilin kumhni liam ta a amal ati na thu le chuta chuan sir nei ngei thu chu a soi ta maya chutia an boy lai chuan yanji assistant po chu lo la om ve rengin rang takin yanji bipop ngalin thil thlendan chu awa shila shaukia na om lo em ni ti ya baya chan pui tura abe sei lai chuan achina sha lo thu chu alo soya yanji chu thin rem takin aron in khallet le ta ngal baya nu le pa lim zok chu lowin ro ngalin an fanu za om nan po wantlang ma a amal ti lan vel chu an lo rem ti lo na samaya Mr. Ju chuan shathiam sham turin alo ngen ve ma se an lung oi to chuang lo an fanu lem thlawang chu an hauna ve le a wan jawe ro in do ta soi lo ni chuan enge lim chu ngam lo na tur omang ti in anu le pa alo min ve boka Mr. Ju te nu pa po in engber nge thu dik ti sha turin lim ngei tur chuan ba ya chu an nge na anu tak zok chuan ron hlim sakin ma se lili ta tu bak a hau law mi pui hau po chu an meng ko ka ser ni in lang si law ser khu nan wan jaw chuan ta tu te chu ati chopa alangai le sha ma doctor alo ko lo khlap chu ni in ma se doctorin uluk taka a check nu po chuan ser nu ma mu tur eng ma om lo thu aron soi ta maya wan jaw te ho chu an meng kok maye baya chuan rilunat mel taka ron chong chuak ve thungin wan jaw hne na chuan a una pa nei a rem ti lo wang maya chutianga thuya kal tamai chu shiom ti mel taka omin a mit te chu a sen de urama baya pa angalem changpo chuan Mr. Ju hne na chuan thin rim tak le khau takin an fanulaka a fanu che dana chuan ngai dam dil ngei turin alo phut ve boka wan jaw la in mi bum hmang mai lo la ti sha min Mr. Ju zo chu in sum zo lawin a fanu chu a beng ta chwaya anu chuan wan jaw chu lo chel watin wan jaw po baya do soiwang mai ya apa in ku ta thlak ta mai chu a thin rim zwal le ma se ala top mai law baya nu le pa dik tak te mel dik ta karon langa baya rahman na chu kal tluangin an sum mu nar berin akal san chu hlawin adu lo chung chu po chwa an tuma baya po an nu lui ne lama chuan tlun nokin midangin ron chen puyan tum chuan apashon chuan chemte phorin tu ma ka ngai lo turin alo vo ve ta boka ron nai ngam re ngan om lo thom re lai tak chuan top tu ra thu pe o an she zuya kong kalam chu hoi ngal chapin yanji ngei mai chu thin rim mel takin ron luta angam chuan baya chu khoi tum te se ron ti cherin anaw te chu ron lut ve bokin baya nu le padik tak te chu an ron po sang ve ta ngal bok wan jaw chuan yanji hne na chuan baya chuan lema chan mai thu chu alo la shil sha ma yanji ero in ngatan ma angai law apa shon te nom tak po chu tlo do tin an nu pa chuan police ne na shwai tur le andam chunga jela tang tur adu thu shilin anaw te chu a shwai chwa ti ra dokana sopnyai le aborak ton te awanga chaklo tak le ril ru shom taka ommek baya ma a chuan chunyamin okidam tak chuan helai mun chang hian ka shwai chwa kang che ti in akut chu awon turin a pe a baya po chuan voi tam tak ama lo chen pui photo tu yanji chu alo ti beidong hau lawe yanji chuan pom no lin chwa pui ngal mai chu atuma Mr. Ju te nu pa chuan lo ti dingin shakya nu pui turani thu le khoya kalpui nge atum ti zo tin an lo la dang ve sha ma
yan chi chuan baya ama chawa mai chama akals na changkhan ani chu engma lo mai ani to thu shilin tuna chuan baya chu ata chawani to tur thu a shil maka apom chuak zui ta ngal room pakhata lupuin ake ati hliam te chu a enkol saka baya chuan yanji alaka a thatna te chu a hmuh mai lo ang che in a phu lo zia a shetel tel boka yanji la chuan chawkian kha alangai to fawani ti ro ti in ani neih na abial nu hlui wanga kalsan tu le ngal an nei arem ti to ho lo thu a shila chu mai ni lowin an ram tlan bo sana mun danga oma duani pho chuan ama na puitur thu a shil ve ta mia baya in a chan ma chuan kongkalama a hminga kauthom sha in shawkian o nge lo ni yanji chuan nin hmel zeta tho chuakin awa hong tangi nge shawkian chuan yanji hmu chuan makati hle a room chung lama lut ngalin baya a hmu chuan chut chelin thil thleng lo sha thu soin ain thiam lo hle a baya chuan wan chanchin te chu lo zot zokin a hrisel na apan hle thu te shilin atum ayat laya a local thei thu te chu a soi ve ngal boka yanji chuan ngei tak hian abial nu hlui wanga anupui hwal akal san chu alo nui so hle a shawkian po alung oi lo hle baya hne na chuan anin kara engma to lo thu le chan pa ngai ve mai an ni to thu chu a shil zuya chawkian chuan baya chu a fala byak du hle ma se yanji chuan anin nei in rem atanga mau thom na than thlengin shat lo lai anei lo thu le a shat lo wa thil soi vel chu hawati to hle thu chu soin akal san du hau law shawkian chuan baya hne na chuan nei tur a som nan le in sui zer an thlen ve le rang taka in nei na ro pui taka bua sai sak ngal tur thu atiama ma se yanji zok chuan rem ti lo thu chu arun soi tamak shawkian po alung oi lo ve ta hle a thutluk na chu baya nen anin karani thu shilin ma se ani abian hlui wanga ka san mai tu ku ta da le chu atum to lo hle a shawkian po chuan eng ang unau pa nge mo ini le ti ve chotin alaka changa anupui hwa lak sak tuma achwa a yanji ero in nei na muna mal taka akal sana changkhan alaka athu nei na te chu a hlo vek thu shilin eng ang pasal hwa nge ani sok ti let ve sakin baya po chu lakher angai hleinem ti in anula ata ani to thu chu a shil ve ta maka baya kyanga chuan nge churin ading ran bok baya chuan boina lian zo ka chwa mai chu hlawin arun ding chwaka shawkian hne na chuan mi ho safanu ani lo thu chu a shil ta veka wan jaw wanga anun shom tak atlan bo san theina rem chang a chan dan le mi ho safapa nei mai lo chu kong dang anei lo thu a shila shawkian chuan thu dik shevek chung chuan ani chuan engwanga asom na nar nge ani ti chu alo zota engmi po ni ro ti in an pahnia an nom dun theina ani pho chuan angai poimo lo thu chu ala shil ve fana chan na po pe nga lo tur ti in ngai to ve pho turin baya chu ala ngen ve chok choka baya po in tuna chuan a har sat na te chu tlan bo san mai lowin ma chon chu thil tha zo ka ni ti a sha thiam to thu chu alo shil ta zo ka shawkian swal na engma soi tur she lo bok nen chu tianga an ta mai chu she omati ve hle baya a ho ko nga chuan ama chawaka nak nakin abula kara ronding hlola yanji alo ni lu tur le a thla tur thu ron shilin baya chuan lo du lawa ma se yanji chuan poisa lo zetin motora chuan a hnuk lut lui le ta thaw an tlan chuan nu chuan yanji chuan anu le pa te chu da bo an ni a chuan a pui tur thu chu a shela ma se baya adang lam ve tla to angai lo thu le khang hun chung khan an poi khoina tam tak fin fia na ala khom ve reng thu shilin an dam chunga jel bang zu turin adu zoka baya in po thlengin baya chuak mai tur chu yanji chuan lo pot ding le in shawkian a in chung ko din mun le engkima asang zoka ma se engwanga ama thlang lo nge ani ti chu a zo zui bok baya chu lo nui sakin a chan chu ani chu relfa pa ang mai le me bik takani a
ani ang tan chuan aban phak ani ve lo thu shilin chu chan na chuan yan ji chu a tilom hle a baya in lampana kal to chu zui le in a fop ta chota chumi nuwa ama hmangai tu dik tak chuan eng anga bol hlo le chirdia kai na sa po ni se eng mi po ni ro se a hmangai thawang ti shilin chutiang cha chu ani na po ani thu chu a shela baya po amit tui tling pamin yanji in puan na chuan a ti lom mel le wan chau po adin hmuna alalung oi theilaw chu mai ni lawin wan chau milem ker chung chang news sa anran chwa chwai chwai chu alo mu ve boka nirvana po tu mai po chuan wan chau kut nu ani lo ti an she ve vek to bok nen wan chau chu a thin rim hle a baya chunga chuan chet lak dan tur chu alangai twa fan baya in milem kerna school akal le nu chuan shaukian chuan ron mu in arwala Switzerland lamakal chu adu ta MT in beisei nei takin ron zota mase baya chu alo in thlak dang lam man vek to a har sat na te chu tlan bo san ringot lawin ma chhona ne nge chu atum ta zoka aram nge ya chang chuan tlan bo tum to law shaukian chuan yan ji wanga ni ti ro ti in adu emni ti in ri runat mel tak chuan na zota yan ji run lang ve hlolin zirlai ho chuan an lo mudu hle boka baya chu run la shangin ti tur an la nei thu aron shil ngal mak bok shaukian chuan chel le sham chu ala tum lai chuan midangin akut chu an ron vuana wan lo ni shaukian chuan ngai to mel takin engwanga damdoi ina omlo nge ani ti chu lo zot batin wan po chuan sheomati mel le a baya chuan shaukian hne na chuan lim tak hian an pahnih chuan in kop tur an ni lo thu le ata tur dik tak chu a hma a adin mek thu soin du sakna nen an kal sana yanji nen chuan anin hmangai na par avul mek zela zana te chuan yanji chuan a chen na hmuna vatlo in an hlim dun hle baya la alo lai che theilu tuk chu a tum lo dan puya changa nei le chin bok chum khat skula azir lai puite nen until siam nirvana an lo en ho lai chuan a thian te chuan a thiam thil ro pui taka wang chuan an fakin an lom pui hle a wanjawin ata ang maya alo soya ne na alo chan pui te kha an ten em boka chutia an soi mek lai chuan wanjaw chu arun lang hlol le zir lai tam tak ma a chuan ba ya chu mai kor vo anung chin mi house fa pa ho thlema asum du wanga sum hmuh na hmanga engma ti shelawani thu te chu arun soi ta pia pa a fiana atan athalak bok chu arun thedar le ta chuai mai zirlai tangte haute chuan en hlomin makti in an meng ko khloma baya chu tiang mi ani theyang ti chu an ring ngai bok lo nen makan ti in an zot fiangat bok baya ero hadam mel takin adin na nga ya ading renga wanjau chu melin chu mi hnu chuan ama nge ani thu chu asoya mase a mela chuan hlo na emo ti lam reng alang to law ani na chu apom thiam to miawa ti chuan a thil ti chan te chu asoya din mun har sa taka adin dan te anu le pa in sum mu nan chau ba ka mi hausa nei luih ti ra thuam choma sum tam tak mu an tum dan te a pashonin a thil ti apia nga thu lo nei atum ve zel dan te soin atan chuan mi hausa fa pa neya ramdanga tlan bo ba konga omlo thu chu asoya ma se tu na ero a thil ti diklo te achang chuan in sirin chung har sat na te chu tlan bo san ringot chu atan dam kho chhuana ani don lo thu chu a she chuak to a chung laka changa chan chuak thei tu chu midang tu mani lawin ama chawani thu chu a in sha tak thu te a shil hloma midang po chuan ngai no man ti in an ngai sang thar zwal hle a wan jaw chuan midik lawani tho lo ti ve ma se midang chuan ani poina thil ti swal ngei po pomin ngai damadil theilawani lom ni ti in ani aya a that dai thu chu an lo shil ve thunga wan jaw chu a thin rim in sum zo lawin a beka changin acid tui a pai chu aron phor tamaya baya the chu tumin mase an che dan an bul loka changa ngun taka lo thlir reng tu yanji chu rang taka ron tlanin baya chu the fu lo tur chuan aron dang man sha ma mase ama zok akuta chuan a the ta thunga gar thawin rang takin wan jaw chu ron ban betin
yan ji chuan police ne na pe ngal tur le tu ma lak chhuat tir lo tur a thin rim taka thu pe ngalin baya eroin akut na mul chu alo ngai tu a rang takin damdawi in lam an pan pui ta ngale yan ji po damdawi in a changa in lama an ho pui nu chuan baya chuan min chan him le ta ilaka hian batam tak ka nei ani ti in atan yan ji thatna te chu a hmuh mai thei ho lawa yan ji chuan ka du isha lom lo ti ve bokin baya chu ata chau ni turin adu to a mase baya chuan channa ala pe thei lo shauken wangem ni channa ala pek thei lo ti zo tin adu zia po asha ni lom ni ati zui le a baya chuan tlan chiat adu lwata adu thu sam te apai bau tak te kha nei let le ve ka du ri thu shilin yan ji po chuan engtia rei po hun du don ma se adu ber nei thei nan chuan nga alo in huam em boka baya chuan phu lawa in ti hle kumni nuron langin baya chu milem ker tular le hlotling berber te zinga mi ani ta dera athiam na chuan an rampo adeng chuak ne hle a art exhibition te chu ba sayin mi po anron kal thanem hle a chon zinga chuan yan ji ngai po te lin mi pui mi chu ala fal na la kum heti zat ngai zong emo nupui tak nyal po nei lawa ala om chu makan ti in an ui thu chu an lo soi ru sep bok kong kalama changin baya poron lutin apianal tak le pian rem lu tuka athom nuron hak chuan mi tala in mi pa omve hau ba ka mei chia thleng chuan an thlir veka yan ji ma a chuan hnim sang ron ding in thla ho turin arun som ta mya mai a chan chin sheve heklau mi chen khat chuan mei chia mi pathlem chin hawe yan ji an ahwa zia sha in eng tin tak lo ti yang mo ti in mu chakin an ring an lo fan ve chok ka yan ji chuan loman te a oma ngem ti in baya chuan loman a tan ti in nui verin a fop ta wanga om ve te ho po phu dualin yan ji chuan nuama ti hle a baya chu pom no lin a chwa pui ta ngal chumi zan chuan a thiang hlim na para thla saka shaukya nen anin kara engma alo om tak lo ti a shat phei chuan a hlimin yan ji chuan nuama ti hle a chu baka baya in ama ne rem ti a shat ngat phei chuan atan khovel chu a parvul chuk ni main a in she to a top ta